tirkau te thil ti bung khat Theophil mana lekha khan Isua thil ti le azirtir tran tir zong zong thu kha kaziakani tharau thiang lim tran puya atir kau thlan te hne na thu atiam zo a wana ruai chowa omtak ni thlenga thu kha atur nu in tirkau te hne na afiana rin tlak tam tak mangin nuin in lara ni somli zet an hne na in lara pathian ram thu asoi thin tin anom khom apol ve a Jerusalem khua kalsan su pa thil tiam ka soi in hriat kha lo ngak ro atitlata Johana khan tuin a baptist thina nima selani reilo te an tharau thiang limin baptisma in changang ati a Isua wana ruai chawani tin anni chuan an ronin khomin an hena lalpa tu na emni Israel te hna rami pek le don an ti a an zota din ani chuan an hna pa in a hun le ani ama thu thua oma arut chu nang ni lo hriat tur ani love nima sela tharau thiang lim chu in chung a lo thlen huna thil ti theina in la neyang ti chuan Jerusalem khua te Judai le Samari ram khotina te kolkil thleng poin ka thu hretu te in niang ati a tin chung thu chu asoi zo in an mu reng chungin wana ruai chhovina oma tin chumin an mu phak lova a ruai bota a tin a chho laya van laman en reng lain mi pahni ponwar sinin an kiang an lo dinga chumi te chuan Galilee ramami te u enga tinge van lam ena in din reng he Isua in hne na ta wana ruai chawa om hi wana a chho in muang buk hian ama nge hi alo kal leang an ti a Juda ai o tu tur thlan tin Olivet tlang an ti ta chu Jerusalem kho a an kir le ta a chumi tlang chu Jerusalem kho kiang ani a cholnia kalna tok chawani tin an luin an omna pindan chung nuwa chuan an chowa Petera le Johana nen Jacob le Andrea nen Philip le Thoma nen Bartholomew le Mathai nen Alfai fapa Jacob le Simona Zelot Polami le Jacob fa Juda nen anni chung ho zong zong chu meichhia tu te emole Isua nu mari nen Isua u nau te nen ril ru mun khata thanem ngai taka tongtrain an om ringa tin chung ni chuan u nau te zinga Petera dinga an za chuan za le som ni lai an ni a u nau te u tharau thiang limin Davida ka a Isua man tu te ruai tu Juda thu a soilo kha pathian le kha thu kha lo thleng tu reng ani chu kan zinga chhiartel ani a heng rongbolna hian chanpo anei ve si a tin chumi chuan asual manin mun pakhata leya bok khupin atla a alaya apuak ke a aril zong zong achuak veka tin chung thu chu Jerusalem khua omte zong zong in an lo hria a chuti chuan chu mun chu an ma ni tongin akal dama anti a chu thisen mun ti na ni fakna hlabua heng thu hi ziakani a omna ti ramin omro se a chunga tu ma om su se ti le a ho tu ni na chu midangin changro se ti hi chuti chuan lali suwa kan zinga lu thin chuak thina a om chung zonga Johana baptisma achin kan hne na ta wana ruai chawa omni thleng khan heng min por thin te zinga hian mi pakhat a tho le na min hriat pui to tan a om turani ati a
tin mi pahnih an ruata pakhat chu Josepha Barsaba an ti chu a hming dang Justa an ti boka tin pakhat chu Mathia ani a tin an tung traya lal nang lalpa mihring zong zong rilru hretu Juda chuan ama omna akal turin heng rongbol le tirko na atlom san hi a ai o turin he mi te pahnih hi atu zok nge i thlan min hriat tirang che an ti a tin ai an en saka an ai en chu Mathia chunga alo tlua ti chuan ani chu tirko som le pakhat te zinga chuan chhiartel ani ta a bung ni na tharau thiang hlim thlen thu tin Pentecost ni lo thlenin an za in mun khatan om khom veka tin thok le khatan wana ta ri thlipui tleangin alo thleng ta phuta tin chu chuan an thut na in chu ati khat ta veka tin leite ama a in sem darin mei angin an nen aloin lar ta a tin an chunga chuang thewa an za in tharau thiang hlimin an khat ta veka tharawin atong tirang zelin tong dangin an lo tong ta a tin van hnuai hnam tin zinga ta pathian ngai sak Juda tele Jerusalem kho a an chama tin churi chu an hriat vele mipui an ronin khoma mitinin an tong chuma ni tong thewan lo hriat awangin an rilru in an lo boya tin an za chuan an mang anga mak an ti hle a enteu henga tong te zong zong hi Galilee ramami an nilovem ni engtin nge kan za a kan tong pian pui anga kan hriat theu thenkhat Parthai namte thenkhat Media namte Elamitai namte kan ni a thenkhat Mesopotamia rama omte Judai rama omte Cappadocia rama omte Ponto rama omte Asia rama omte Phrygia rama omte Pamphylia rama omte Aigupta rama omte Kurini khokiang vela Libua rama omte kan ni a thenkhat Rom khokhual Juda tele an saphun tenen kan ni a thenkhat Crete thliar karami le Arab ramami kan ni si a nima sela pathian thil ti ro puite an soi mani tong thawin kan hriat si hi an ti a tin an za chuan makan ti hle maya angai nan hrelowa heng hi engti ziange ni anin ti a thenkhatin an nui sana wain thar an rui ani hi an ti a Petera thusil nima sela Petera chu som le pakhat tenen an ding za a ani chuan oring takin an hnena asoya nangni Judai ramami te u nangni Jerusalem khua omzong zong te u heng hi hria ula ka thu po ngai ru heng ho hi in rin angin an rui love fere san lai chawani hi heng hi zol nei zoela na soi kha ani zok pathianin nin nu nga te chuan heti hi ani anga mi zong zong chunga ka thlarau ka le anga ti chuan in fapa te in fanu ten ka thu an hrilanga in tlangwal ten in lar na te an hmu anga in putar ten mumanga an manganga ani chung nia te chuan ka boy pa te ka boy nu te chunga po ka thlarau ka le anga ka thu an hrilang tin chunglam wana thilmak te hnuai lam leya chin chhia na te ka hmu tiranga thisen te meite meikhu hu te nen ni thima achanganga thla thisena achanganga lalpa ni ro pui takle mingthang tak chu alo thlen ma in tin heti hi ani anga tu po lalpa ming lama piang chu an himang ati ati kha nangni Israel mi te u heng thu hi sharu Nazareth Isua pathianin ama mangin injinga thil ro puite thilmak takte
chin chia na te ati khanin a hriat tir cheu kha nang ni nge in chung chu in resi a khami kha pathian rel tlat le hriat lok angin an man tira nangnin misual te kutin cross a in kheng beta in ti hlum ta a khami kha pathian in thi na phuar na te chu a phel saka akai tho ta a ama chu thi na chel hlen rual ani lo wangin tin Davida chuan a thu a soya kama kum khua in lalpa chu ka mu thina kamang an lo nan ka ding lama omani chu wangin ka thin lunga hima kalei po aloma chu wangin ka ti sa po peise takin a ombokang ka tharau chu mithi khua a inu chia lowanga imi thiang hlim troiral iphal hek lowanga nangin nun na kong temi riat tira nangin imelin lomin mitikhatang ti in unaw tu chi thla tu Davida thu hi hlaulovin in nena ka soi theye ani zonga thia phum po an phum to lom a thlan po tun thlengin kan nena la om renga ani chu zol nei ani a pathianin a thal biami tu emo a thut pa chunga thut tir don ti chechamin a soi ti a hria a ti chuan chung chu alo hriat lok renga wangin Krista thole tur thu a soi ani mithi khu a nu chin om heklo aruang po troi heklo ti in chu Yesu chu pathianin a kai thole ta reng ani chu a hretu kan za in kan ni e pathian kut ding lama choi moi na oma tharau thiang hlim tiam chu pa hne na ta a mu a in mu le in hriat hi a han le ani hi Davida zong wana alon cholo ani ama nge in Jehovan kalalpa hne na kading lama thu reng ro I mel ma te ke pha nga chana kasiam ma lo zong ati e ati zo ani kha chudi chuan Isua in khen be nge kha pathianin lal le Kristani formin asiam ta ti Israel nam tinin remol ro se ati a tin chung thu chu an hriatin an thin lunga chhun ang an lo ni ta a Petera le tirko dang te hne na chuan unaw teu engtin nge kan ti ta kang an ti a tin Petera chuan an hne na simula in sual ngai damnan Isua Krista mingin baptisma chang theu ro ti chuan tharau thiang hlim pek hi in muang atiam khanang ni tan po infa te tan po hlat takami zong tan po lalpa kan pathianin an hne na ako apiang te tan ani e ati a tin thudang tam takin a hrilfia tunlai thang thar bengtlalo te laka hian intihim ro ti in afuya tin athu zoma piangin baptisma an changta a chuminia chuan mi sang thum lai a bel cha in an oma ring tu te khosak dan tin tirkote zirtirin in polin changphelin tungtrain thanem ngai takin an om renga tin mitinin an hlauta a tirkote chuan thilmak le chin chiana tam tak an ti a tin a ringa piang chuan engkim an in trom hlama an rote an sumte an hral an chak khai dai lek thewin an za hna chuan an sem thina tin nitin ril rumun khatin pathian biakina chuan thanem ngai takin anom thina anin lama te po chang an phela lim takle lungoi takin an cho an ei thina pathian an faka mi zong lom zong in anom thin tin achandam mek apiang te chu lalpan ni tin an hne na atel tir zel thin bung thumna ke bai ti dam tin Petera le Johana chu behliang mun hunin tungtrai hun lai chuan pathian biakin alut turin an chowa tin patling tu emo pian tirata ke bai an ron zona
chumi chu biak ina lut te hna kut do turin biakin kongkhar mawi an ti bula chuan ni tin an mutir thin ani chumi chuan Petera le Johana biakin Pathian biakin a lut tur chu mu a kut adoa tin Peteran ani chu en renga Johana poin tin Peteran min han en ro atia tin ani chuan an laka engemaw mu a beisea a han ena nima sela Peteran tangka le rangkachak eng ma kanei lo nima sela kanei chun ka peang che Nazareth Isua Krista min ke in kaltoro atia tin akut ding lama chela akai thota a tin thok le khatan ake tele akhe mitru te chu alo chak ta ngala tin ani chu zuang thowa adinga ke in akal tanta a tin ke akal kal le zuang le Pathian fakchung zelin biakina chuan alut veta a tin ke akal le Pathian fakchumi zong in an hmu a biakin kongkhar mawi bula kut do thu thin kha ani ti an hria a achunga thil thleng chumak an ti em a an buai hle maya tempula Petera thusil tin ani chuan Petera le Johana chu achel reng lain mi zong in makan ti em a hulhliap Solomon ta an tia chuan an hena an lo tlan khoma tin Peteran chu hmuin mi chu abia a nangni Israel mi to heng hi enga tinge makin ti keima ni thil ti theina le Pathian kan ngai saka wanga ani hi kan kaltir ang em chuan enga tinge min en reng Abraham ate Isaac ate Jacob ate Pathian min thla tu te Pathian chuan a chia lo Isua a choi moi ta ni hi ani chuin man tira pilatan chua atum poin a hma a in lo du lo kha mithiang hlim le fel tak kha in du lova tual that tu kha in hena pek in ngen ta zoka nun na siam tu chu in thata nima sela Pathian in ani chu mithi zinga ta akai tho le a chu a hretu kan ni e tin ama ming rin awangin a ming chuan hemi in hmu le in hriat thin hi ati chak ta ni ani ama awanga rin na lo om hian in zamit hmuwa atidam ta ve ani hi nima sela unaw tu in ho tu te point an ata wanga an tiang khan in ata wangin heng hi in ti ani ti ka hria e nima sela Pathianin zol nei zong teka an a Krista chuan hreom atur tur thu a hriat tir lo kha khati khan a thlen tir ta ni chuwangin in sual te thai bo ani theinan simula hoikir le ro chuti chuan lalpa hnen ta har hunte alo lo thleng theyanga Krista Isua in ta na ruata po kha aron tir theyang amai ro chu engkim siam thathuna thlen ma lo zong wani nani chu kol ri turani chumi siam that tur thu chu Pathian in leilung pian tirata azol nei thiang hlim om teka in asoi to kha mosia ngein lal Pathian in keima misia mang hian in u naw te zingan zol nei pakhat asiam sakang chu ani chuan thu zong in nena asoya piang chu in ngai thlak sakang tin mi tu po zol nei thu chu ngai thlak saklo apiang mi zinga ta ti boral dai ani ang ati kha ani Samuela omachin zol nei zong an hnunga mi tenen thusoi apiang khan tunlai chanchin hi an hril lok bok thin nangni hi zol nei tele thuthlung fa te in niasin Pathian in Abraham hena i thla awangin khowela hnam tin an thowengang ti in thla tu te hnen atiam kha Pathian in a chia lo chu a ruata
in sual te hoi san tir thewin mal som sak tur chewin nangmah ni hnena aron tir masa ber ani hi ati a bung lena Sanhedrin ma Petera le Johana tin Petera le Johanan mi te hnena thu an soilai chuan puithiam ho te biakin ho tu te le sadukai ho te chuan hnena an lo thleng phuta mi an zirtir le Isu awanga mithi zinga ta tho le thu an hril awangin an lung ni lo em a tin an mana tlai lam ani awangin atuk thlengin tan ina an khung ta a nima sila thungai thla ho te zinga tam takin an oya an tam lam chu patling hlir po sanga lai an tlinga tin atuka chuan an ho tu te upa te lekha ziak tu te puithiam lal ber ana te Kaiapha te Johana te Alexandra te puithiam lal ber chi zong te po Jerusalem khua anom khoma tin Petera le Johana chu alaya an din tira eng ti theina in nge thu tu mingin nge heng hi in ti an tia an zota ti chuan Petera chu thlarau thiang hlimina khata an hnena mi zong ho tu te u upa te u mi chak lo ti that thua he mi hi engwangin nge alo dam tak ti in voina hian min chhuah chhal chuan nangni zong in hrero u Israel mi zong poin hrero se Nazareth Isua Christa cross en khenbe pathian in mithi zinga ta akai tho le kha ama ming ngein he mi hi heta in ma damin ading ta ni hi nangni in satu te u in lungpai akila lungtang kai ber lo ni ta kha ama hi ani midang tuma nena chandam na omlova van noya mishing sakzingan min chandam tur mingdang reng omlo atia tin Petera le Johana huai zia chuan muin lekha thiam lo le mi mol mai an ni ti an hriatin mak an ti hle a Isua hnena an om to ti an hrita a tin mi an ti dama chu an hnena ding an hmu a engma an soisial thei silo chuti chuan an ro rel na ta an kal hran tir nu in an in rona heng mi te hieng tin nge kan tiang thilmak thang tak an ti Jerusalem khua om zongin fia takin an hriat tak hi keini point kan hial thei silo nima sela mi hnena apuan le zual thei lo nan tuna china tu hnena ma he minga thu an soilo na turin iwong u an tia ti chuan an ni chuan kova Isu minga thu soi top lo tur le zirtir top lo tur an titlata nima sela Petera le Johanan an hnena pathian mit muin pathian thu zom ain nangni thu zom adik zok emo chu ngai tur u keini zong thil kan hmu le kan hriat te kha soilowin kan om thei lo an tia tin an ni chuan an vo le zuala an chuata a mi puya wangin hremna rem chang an hmulo an thil ti awang khan mi zong in pathian an choi moi si a thil maka an ti dama chu kumsom liai tam zok ma ani si a ring tu ten tong try tin Petera le Johana chu an chuin an mani Paul te hnena an vakala puithiam lal tele upaten an hnena an soya piang chu an hril veka chuti chuan angai thlatu te chuan arualin oring takin pathian hnena lalpa nang vante leite tuifin riat te achhung omte zong siam tuini nangin thlarau thiang hlimin min thla tu ichia lo Davida ka in heng thu hi isoyani zentel te enga tinge an thin ur kha nam tinin enga tinge thil sot lo an ngai tua khove lalten an ephuai huaya ho tu te po an pung khoma
lalpa le a Krista chunga chuan he khuwa hian ichia hlo thianghlim i hriak thi Isua chunga khan Heroda le Pontia Pilotanen Zentel tele Israel mi tenen an pungkhom tak zetani ikut le iril ruin thil lo thleng tura ruat lo ka piang kha ti turin ti chuan tuna lalpa an mi vozia te hingai ngai te iboi te hi huai takin I thu hriltirla mi te tidam turin nangin ikut pharang che ichia hlo thianghlim Isua minga wangin chin chia na le thilmak takte ti tir bokang che an ti a tin an tong trai zo in anom khom na chu lo hinga an za in thlarau thianghlimin an lo khata huai takin pathian thu an hrilta a ring tu ten an nei anin trom tin a ring tu mi pui te chu ril ru hmun khat le ngai tu hmun khatin an oma an zinga pakhat main an sum nei kata bi kani an tilo thil zong zong anin trom zok thin tin tirko te chu an oi om takin lali suwa tho le thu an hriat tir thina an za chunga khongai na na sataka oma tin an zinga po tla cham tu ma anom lo ramte inte nei apiangin an shala an thil shalna te chu aman an ron kenga tirko te ke bula an da thina an cha khai dai tok thewin an sem theu thina tin Josepha tirko ten Barnaba an tia chu chumi mingom zia chu thlamon na fa ti na ni a Levia chi kupra thliar karami ani a alo nei chu shalin aman aron kinga tirko te ke bula ada ta a bungana Anania le Safiri nima sela mi pakhata ming Anania anupui Safiri nen an oma Anania chuan ram ashala anupui hriatin aman athen azepta a tin athena ron kenga tirko teke bula chuan ada a nima sela peteran Anani thlarau thianghlim bum tur le ramman athen zep turin enga tinge setanani thinlunga ti khale a om chung zong khan ita ani reng lovem ni I thal nu po khan I thu in a om lovem ni enga tinge heng thu hi iril ruai ngai tua mishing bum ini love pathian bum ini zoke atia tin Anania chuan chung thu chu hriat vele atlua athita a tin a hria piangin an hlauta ema tin tlangwal ho te chu an thowa an tuama an zon chuaka an phum ta a tin darkar thumlai emochina chuan anupui chu thilom zia chu hrelovin alo luta tin peteran an hnena min hrilro ram chu hetizat chawin mo in hral atia tin ani chuan o hetizat chaw hian ani atia tin peteran an hnena enga tinge lalpa thlarau fianan in thurual ni ngai te I pasal phum tu te ke pha chu kong kabula alo omta nangpo an zon chu kangche atia tin thok le khatan a ke bula chuan atluta ngala athive ta a tin tlangwal ho te chu an lo luta ani chu thi in an ron mu a an zon chuaka a pasal kianga chuan an phum ta a tin ko hran ho te zong le chung thu hria apiang te chuan an hlauta ema chin chia na le thilmak tin mi zinga pathianin tirko tet kutin chin chia na le thilmak tam tak ati thin tin an ni ho chu an za in rilrum mun khatin Solomon hul hlia pa chuan anin khom thina midange ro chu tu ma an zinga an tel vengam talwa nima sela mi in an ni ho chu an faksi thin tin a ring thar ho meichia le mipa tam takin lalpa hne na chuan an ron bel cha le zual thina
chuti chuan damlo te pawh kawtthlerah te an zawn chhuak a khumah te awng phah te an mut tir a peter kal pa in a hlim talin a then a zar a hliah theih nan an ti a tin Jerusalem khawkiang vel khua ata mipui te pawh chu damlo te ramhuai bolhlawh suisak te ron hruaiin an lo kal khawm a chung te pawh chu an lo dam ta theuh a tirkauh te an ti duh dah din puithiam lal ber le thian te zong zong an lo thoka chung a thian te chu Sadukai Pawl mi an ni a an i chik em a tirkauh te chu an mana van tlang tan ina an khung ta a nima sela zana lalpa van tirkauh pakhatin kongkhar chu ron honga a hruai chhuak a pathian biakina vading ula mi hnena heng nunna thu zong zong hi vasoi ro u ati a tin chu thu chu an hriatin khovar hun lai velin pathian biakina chuan an valuta an zirtir ta a nima sela puithiam lal berle a thian te chu an lo kala rorel tu ho le Israel a thla te upa ho zong zong an ko khoma tirkauh te chu ron hruai tir turin tan ina chuan mi an tira nima sela tiang keng tu te chu an vakala tan ina chuan an ni chu an hmusilo ti chuan an kir le a tan in chu him taka in kharin aveng tu te pawh kongkhar bula dingin kan hmusi a nima sela kan honga achunga tu ma kan hmusilo ti in an hrila tin pathian biakin ho tu le puithiam lal ten chung thu chu an hriatin heng hi eng ti takin puang ang maw ti in an thua chuan an mangang ta em a tin mi pakhat a lo kala an hnena ngai te u tan ina mi in khung te khan pathian biakin a dingin mi an zirtir ka ti in a ron hrila ti chuan ho tu chu tiang keng tu te nen chuan an vakala van tlang an hlo awangin tlang takin an ron hruaya chuti lo chuan lunga den an hlawa tin an ron hruai thlen chuan rorel tu ho ma chuan an din tira tin puithiam lal ber chuan an hnena heng ming hian zirtir lo tur kan ti tlat to cheu kha hrero in thu zirtirin Jerusalem khua in ti kha vek to hi chumi ti hlum bul chu tumtir min tumani hi le ti in a chala nima sela peter le tirkauh te chuan mihring thu a in pathian thu kan zawm zawk tur ani nangni ni suwa thinga khai kangin in ti hlum kha min thla tu te pathian in akai tho le ta ni ama ngei kha pathian in lala le chandam tua omatan ading lama achoi moi ta a Israel te sual simtir tur le ngai dam turin chung thu chu a hretu te kan ni hi tharau thiang hlim pathian in a thu zawma piang te hena pe kha hretu ani ve boka an ti a an changa tin an ni chuan chung thu chu an hriatin an thin a kheita em a ti hlum an tum ta a nima sela rorel tu te zinga chuan a hming Gamaliela Farisai dan hretu mi zong zong zinga hming thang tak mi pakhat chu adinga chumi te chu chhuat tir ri tur thu a pe a tin rorel tu te hnena chuan nangni Israel mi te u he mi te chunga in thil ti tum hi fim khu ro u tun ma po khan theuda million kani ti in alo oma chu mi hnena chuan mi tam tak zali lai an lo pakaya ani chu ti hlumin om ta a athu zawma piang an za in an dar ta veka engma an ni to lo chu miom nuwa chuan mingziak lai khan Galilee ramami Juda kha alo om le a an hnena mi then khata hi ple a nima silani po chu athita a athu zawma piang te chu an za in andar tavek maya chu tiangin tuna akatia chu heng mi te hitok su la omai ro se
heng an thil ti tum le an thil ti hi mihring ti chhuah mai ani chuan a boralang amaro chu pathian ti chuani chuan an mahni in ti boral thei lowang chuti lo chuan pathian do in lo ni hlo da ange ati a tin a soi chu rem an ti ta a ti chuan van tichuan tirko te chu an kova an vel zo in isua minga thu soi lo tur ti tlatin an thla ta a chuti chuan ro rel tu te jing ata an kal chuaka chu minga wanga mual pho tur tla ka ruat an ni awangin an lom hle a tin ni tin pathian biakina le an ma ni ina te isua chu kristani ti in zirtir le hril an bang chuang lo bung rukna upa pasari thlan tin chung lai zirtir ho an pun lai chuan an ni tin thil sema an ma ni mai thai te an ngai sak thin lo awangin Greek Juda te chu Hebrai te chunga an lo phun noi ta a tin som le panhi te chu an zirtir mipui te chu an kova pathian thu hril ban sanin do kana te rong kan bol chuan a thalowang chuti chuan u nau te in zinga thlarau le fin na khat mi ming tha hlir pasari thlang ro an ni chu heng thil retu thil rel tu tan hian kan siamang keini ro chu tong trai le thurong bolin kan om le tlat zelang an ti a chung thu chuan mi pui zong chu ti loma ti chuan Stefana rin na le thlarau thiang hlima khat nen Philippa nen Procora nen Nicanora nen Timona nen Parmena nen Nicola Juda te saphun Antioche khuami nen an thlanga chung mi te chu tirko te ma chuan an din tira tin an ni chuan an tong traya an chunga an kut an ngata tin pathian thu chu lo dara Jerusalem khuwa chuan zirtir te ho an pung na sata ema pui thiam te zinga po mitam takin chu rin na chu an oita a Stefana an man tin Stefana chu ngil nei na le thil ti theina ina khata mi zinga thil mak le chin chiana ro pui tak ati thina nima sela sal chuak hote Kurini khuami te Alexandria khuami te in khom na anti ami mi then khat le Kilikia ramami te Asia ramami te in khom na ami mi then khat chuan lo thoka Stefana chu an ron niala nima sela afin na le asoi pui tu tharau chu an let thla thei lova tin mi te an thama chung mi te chuan Mosia le pathian asoi chiat kan ria an tia tin mi te upate le khaziek tu te an fui pora Stefana chu an beya an mana rorel tu te hen an hruaya tin hretu der te an siama chung mi te chuan he mi hian he in thiang lim le dan hi asoi che fo thina he Nazareth Isua hian he in hi athia tanga Mosia dan min pek te kha ati dang lam don ti asoi kan ria an ti a tin rorel tu ho thu te zong chuan Stefana chuan en renga a mel chu van tir ko melangin an mu a Stefana thu soi bung sarina tin pui thiam lal ber chuan heng thu hi dikem ati a tin Stefana chuan u nau te pa te ngai te min thla tu Abrama Haran khuwa o ma a Mesopotamia rama om lai khan ro puina pathian chu hnena arunin lara hnena I kholam le ichi te ho zinga ta chuak la ram kala entir tur chelama kalro atia tin ani chu kaldai ho ramata akal chuaka Haran khuwa avom ta tin apa athi nu in chuta tangin hei tuna in omna kholama hian pathianin a pem lu tira tin heta hi chuan engma mun lu tur akeng ha na thampo apelova nima sela ama le
an hnuwa a thla te thlenga ro turin pe katiama fa ala nei ma poin tin pathianin hetiang hian a soi a thla te mi ram lama kumzali an thanganga mi in boy an siamanga an ti du da bokang tin tin pathianin a boy tu tur te nam chu keima in kalangai tu anga tin chumi zoa chuan an lo chuakanga hemi hmuna hian karongan la bolang ati boka tin pathianin a hnena sertan thu kathunga chuti chuan abrahama chuan isaka hringa ani riat nia aser atana tin isaka chuan jacob a hringa tin jacob a chuan chithla tu som le pahnih te kha a hringa tin chithla tu te khan josepha an ichika aigupta rama an shala nima sila pathian a hnena oma a hreom tur zong zonga a chan chuak zela aigupta ramlal faro po khongai tira mifing takani ti a hriat tir boka ti chuan ani chuan aigupta ram le a inami zong zong chunga hotua asiam ta a tin aigupta le kanaan ram zong zonga chuan drama lo tlata a hreomna satak alo thleng ta a min thla tu te chuan eitu reng reng an hmutalova nima sila jacob chuan aigupta rama boom ti a hriat vele min thla tu te chu tir chuaka chu an kal than tir na berani tin an kal voi hni na chuan josepha chu a u nau te hna chuan ein hriat tira tin josepha u nau te chu faro an hriat tir ta a tin josepha chuan apa jacob le a u nau zong songa ko tira an ma ni chu somsari le panga an ni a ti chuan jacob chu aigupta ram azuk kala tin ani le min thla tu te chu an thita a sekem khuwa an zon thlenga abrahaman sekem khuwa a hamora fapa te laka thlan tang karua a alaya khan an zalta a tin pathianin abrahaman hne na athutiam kha ahun chu lo thlen donin mi te chu aigupta rama chuan an lo punga an lo tamta deuwa josepha shelo laldang an lo om thleng khan chumi chuan kan chi te ngam thlema min thla tu te chu ati du da a an nau sen te nung lo turin a pai chhuwa tir thina chumi lai chuan mosia lo pianga a mel a tha em maya apa ina thlathum an choma tin an pai chhuwa in faro fanu in ala a ama fatan a chom ta a tin mosia chu aigupta rama mi te fin na zong zong an zirtira a thuwa le a thil tia a ro pui ema din ani chuan kum somli lo tlin chuan a u nau israel a thla te chu kan atuma tin an zinga mi pakhat ti re thei tur lai a hmua a chhana ati du da ti du da tur tu phuba chu ala a aigupta mi chu ati hlum ta a mosia chu an mau kutin pathianin an mani chan him tia u nau ten an hria emo atia nima sela an resilo tin atuka an zinga mi pahnian in sual lain an hnena alo thlenga pute u nau in nialom enga tinge diklo takain in ti in rem atuma nima sela a then om chunga ko mo bol tu jok chuan mo sia chu anam kianga kan chunga ho tu a le ro rel tu a tu in nge siam che nimina aigupta mi iti hlumang khan miti hlum itum animo atia tin chu mi thu awang chuan mo sia chu tlan bowa midian rama athang renga chuta chuan fapa pahni aneya tin kumsom liave nu in sinei tlang thalera nimbuka mei alzinga wantin ko pakhat anena alo in lara tin mosian amu chuan athil mu chu makati ema tin en tura awanai lain lalpa o in
Kei I thla tu te pathian kani hi Abrahama pathian Isaka pathian Jacoba pathian chuku alo ti a ti chuan Moses chu a khura a en ngam talawa tin lalpa chuan a hnena I ke pha ata I phei khok kha phel ro I din na mun kha leithiang hlimani e ai gupta rama kami om te chu an hre om zia ka hmureng asin an room po ka hrerenga an mani chan him turin kalo chukta ni hote ai gupta rama katirang che atia chu Mosia ho tu le rorel tu chu Mosia ho tu le rorel tu tuin nge siam che tia an nar chu nim buka vantir ko an ne na in lar khan apuya pathian in ama nge chu ho tu le chan him tu ni form turin atirani ani chuan ai gupta rama te tuifin riat sena te thalera te chuan kumsom li chungin thil mak le chin chiana te amu tir zela an mani a hruai chuak ta a Israel a thla te hna pathianin keima misiam ang hian I un in u naw te zinga mi zol nei pakhat asiam sang cheu ti tu khani chu Mosia chu mi chu thalera mi pui pung khom zinga sinei tlanga abetu van tir ko hnena le min thla tu te hnena oma khani chu mi chu min pek chhon tu tura thunung te la tu khani min thla tu te chuan a thu an zom du lova an nara aron hnena kan ma hruai turin pathian te min siam sakro he Mosia ai gupta ramata min hruai chuak tu la hi chanchin kan hreta si lova tin an ril ru te chu ai gupta ram lama alet le ta a tin chung lai chuan sebong no lem an siama alem chu ran talin an bia a an mani kut chuak chunga chuan an hlim ta a chuti chuan pathian in a hoisana wana ar si ho chibai an buk theina turin an mani a en santa a zol nei le khabua Israel chi teu thalera angkhan kumsom li chungin sa tal le ran talin kei mi bia emni moloka puan in le pathian refana ar si po chu chibai buk turin alem in siam te kha in zon zok thina chu wangin Babylon khopia lama ka hruai bawang chu ti zia kang khan alem amuanga siam tura Mosia hril tu in arua tang khan min thla tu ten thalera khan hriat tirna puanin chu an neya chu bok chu min thla tu te thla le poin an nei chawng zela pathian in min thla tu te ma zentel a hno chua te ho ram an lu lai khan Joshua lu rualin an lu puya Davida lo om thleng khan chuta chuan om ta renga chu Davida chu pathian mit muin du saklakin oma Jacoba pathian tan omna siam sakadila nima sela Solomon an in chu satazoka nima sela chungnung bera chu kutasak ina te a om ngai lo zol nei chuan lalpan van ka thut pha ani a lei ka ke pha nga chanani in eng angin nge mi sak sakang ka chol na mun po enge ni keima kutin heng thil engkim hi ka siam lovem ni ati e tia asoyang khan miti mo thinlung le beng tan lo te u kumkhua in tharau thiang hlim in do dal fove in thla tu te tiang zel khan in ti thin in thla tu ten zol nei te zinga tunge an ti du da lo ni mi fel tak local tur thu hril lok tu te kha an ti hluma chu mi tak zet chu man tir tu le that tu te nangma ni hi tu na in yasin dan van tir ko te pek chhon kha mu zeta zom si lo te u atia Stefana lungin an deng hlum tin chung thu chu an hriatin an thina kheita a
Stefan chunga chuan an ha an thiala nima sela anni chu thlara ani chu thlarau thiang hlima khat ania van lam a en tlata pathian ro pui zele pathian ding lama isua ding a hmua ngai te u vanin hong ka hmua pathian ding lama mihring fapa ding po ka hmu atia chuti chuan an ni chu oring takin an awa an beng an hupa rual takin an beichia ma khua ata chuan hna chuaka lungin an denga a hretu te chuan tlangwal pakhat a hming sola ke bula chuan an puante an da hloma chuti chuan Stefanan lali su ka thlarau la angche tia lalpa ko lain lungin an deng ruya tin a thing thia oring takin awa lalpa hei an thil ti sual hi an chunga mo phurtir suang che atia tin chu thu chu a soizo ve le amuhil ta a sola po chuan athi chu arem ti a bung riat na solan ko thana ti du da tin chumini atang chuan Jerusalem khua ko thran te chu nasa takin an ti du da than ta a ti chuan tirko te chau lo chu Judai le Samari ram khot tina andar taveka tin pathian ngai sak tu ten emo Stefan chu an phuma nasa takin an tra so lai ro chuan ko thran hote ati du da ema in tina aluta a hmeya pa in a hnuk chuaka tan ina akhung thin Samari khua chanchin thashil tin adarte chu khot tina an kala thu chu an hril zela tin Philippa chu Samari khua zukala an hnena Krista thu atlang au puya tin ram huai bolhlo te chu mitam tak an manate khochunga ta oring taka awa an chu awang le zengle ke bai tam tak te po an lo dam ta ka wangin mi pui ten athu an hriata athil makti ten muin Philippa thu soi chu ril rumun khatin an ngai saka tin chumi khuwa chuan nasa takin an lom ta a tin aming Simona mi pakhata oma ani chuan million kani ti in mana chumi khuwa chuan doi mangin Samari khuwa ami te makti takin asiam thina mi zong chuan mi cheber tangin lal ber thlengin he mi hi pathian thil ti theina ro pui an ti kha ani hi ti in athu an ngai saklom thina adoi mangin rei tak makti taka asiam thina wangin athu an ngai sak thina ni nima sela anni chuan pathian ram chanchin tha le Isua Krista minga chanchin tha Philippa hril chu an oi vele a hmeya pa in baptisma an changta a tin Simona meu poin a oi ve ta a tin baptisma a chanzo in Philippa hnen a om renga chin chia na le thilmak nasa takti te a hmua mak ati le mai thina tin Jerusalem khua tirko te khan Samari khua mi ten pathian thuan oi tian hriatin an hnena Petera le Johana chu an tira chu mi te chu an zuklen chuan tharau thiang hlim an hmu theinan an tongtrai saka chu mi ma chuan an zinga tu ma chunga ala thlenglo lali suang mingin baptisma an changchau alani tin tirko te chuan an chunga an kut an hata tharau thiang hlim an changta a tin tirko te kut nga awanga tharau thiang hlim pe kani ti Simona na hmuin hetiang thunei na hi mi pever u tu chunga po kut ka nga na apiangin tharau thiang hlim an hmu venan ti in an hnena tangka pe ka tumta a nima sela Peteran a hnena itangka hi boral rualin boral vero se pathian thilpek tangka suma lei itum wangin heng thua hian itel velove
chan po inei heklo iril ru pathian nga in afel love chu wangin isual hi simla lalpa hena tong trai ro chuti chuan iril ruai ngai tu hi angai dam ma na che o na sual na satak phuarin iom ti ka hria atia tin simonan in thil soi hi eng ma ka chunga thlen lo nan nangnin lalpa hena mitong trai sakro u atia achanga chuti chuan an ni chuan lalpa thu chu an hriat tira an soizo in Jerusalem khua an ho le a Samari ramami te khotam tak nena chanchin tha chu an hril zela Philipale Ethiopia mitil re tin lalpan vantir ko pakhatin Philippa chu abia a thola chimlama Jerusalem khua atanga Gaza khozuk chhun konga khan kalro chumi kong chu thalera kaltlang ani a atia ti chuan athowa akalta a tin ngai te Ethiopia rama mi pakhat Ethiopia lalnu noya mitil re lal tak aro zong enkol tu Jerusalem khua pathian beturin ahan kala aholam chuan na tolai lira thu chungin zol nei Isaiah le khabu chiar zela tin tharau chuan Philippa hena so tolai lir so vanai la vapol ro atia tin Philippa chu mitil re hena chuan watlana zol nei Isaiah le khabu chiar ti a hria I chiar kha a omji hria em atia tin ani chuan tuma misil fialovin engtin nge ka hriat thayang atia tin anhe na thu chuak turin Philippa chu asom ta a tin pathian lekha chiar lai chu hei hi ani tal turin beram angin ani chu an hruaya beram no a hmul me tu ma angoi reng angin ani poinaka anglo atlom lain achung thu rel an phal lo atha te chanchin tuin nge la hrilang khove la tangin anun anlak saksi a ti hi tin mitil re chuan Philippa chu abia a anena zol nein heng thu hi tu thu nge soi ama thu nge midang thu ka zota che atia tin Philippa chuan asoya chu pathian le kha thu chu abula atrana anena isua thu asila tin kalkungan kallain tuyom nan thlenga tin mitil re chuan ente heta hi tuya baptisma channa turing nge midal kher atia tin tolai lir chu adin tira an panhin Philippa le mitil re chu tuya chuan anjuk kalduna tin Philippa chuan ani chu baptisma achan tir ta a tin tuya ta an chhuwa chho vele lalpa tharau chuan Philippa chu alabota a tin mitil re chuan ani chu mule talo lim taka kaltak zel awangin nima sila Philippa chu mi in ajota khua an mule ta a tin akal tlanga kaisari khotlengin khottina chanchin tha chu ril zela bung kuana sola pian thar thu solai ro chuan lalpa zirtir ho awau thu le tha tum thu ala chhak chuak ta chewa puithiam lal bernena kala Damaska khua in khom na in zonga mi te hna pek turin lekha te dila konga mi chutu po amu chuan meichhia po mipa po Jerusalem khua phuar chunga a hruai theina turin tin akalain Damaska khua a thlendonin thok le khatan eng vanata avelin alo eng taphuta tin le atlua anhena sola nangin engatinge miti du da ti in o asia tin nani chuan lalpa tungeni atia tin lalpa chuan Isua iti du da hi kani nima sila thola khua ludro
ti chuan iti tur an lo hrilang che ati a tin a hnen a kal ve te chu dang rengin an dinga o zong an hrena a tuma an hmu si lova tin sola chu leta chu thova tin a han menga engma a hmu thei talova ti chuan a kut an kaya damaska khuan hruai luta tin ni thum kho hmu lovin a oma engma a in lova tin damaska khuwa chuan a hming Anania zirtir pakhat a awm tin lalpa chuan mumang angin a hnena Anani atia tin ani chuan ente lalpa heta hi ka awm atia tin lalpa chuan a hnena thola kotthler ngil an tia chuan kalla juda ina tarsa khuami a hming sola zot chuak ro ngai te a tongtrai mek ani a hming Anania mi pakhat luta amit tiwar turin a chunga kut ngatin a hmu to atia tin Anania chuan lalpa chumi chuan Jerusalem khua imi thiang hlim te chunga ati sual tam zia chu mitam takka a kashiani tin heta po hming lama piang phuar na turin puithiam lalte hne ta thu a hmurenga sin atia a changa nima sila lalpa chuan a hnena kal mairo zentel te lalte Israel a thla te hnena kamhing putlu na na kabel ruat anialom kamhing awanga hreom engtia na sa tuar tur nge ni ama kala entir donani atia tin Anania chu vakala ina chuan avaluta tin achunga akut angata kanau sol imit warna turle tharau thiang hlim khata iom theinan lalpa ilo kalna konga inhne na inlar isua khan miron tirani atia tin thok le khatan amitata phulip ang atlatangala amit awale ta a tin athova baptisma achangta a tin cho aya alo harle ta a Damaska khua solan thuashil tin Damaska khua zirtir ho omte hnena chuan ni engemaw zat a oma in khom na ina te chuan Isua chu Pathian fapa ani zia thu atlang au pui tangala tin athu hretu zong chuan mak an ti hle a he mi hi Jerusalem khua he ming lam tu te ti du da thin kha ani lovem ni chung mi te chu puithiam lal te hnena phuar chunga hruai aron kalchan ani kha anti a solero chu alo chakle zuala chu mi chu Krista ani tak zetti ashil fia Damaska khua zuda omte chu atidang lam hiu thrina tin nirei tak nuwa chuan solati hlum turin juda te chu anin rona nima sila sola chuan an phiar thu chu lo hreta a tin ti hlum tumin kulkong katina chuan a chhuna zanin an chang thina nima sila azirtir ten ani chu an hruaya zana kul tukvera bomin an thlak thlata a Jerusalem khua solakal tin sola chuan Jerusalem khua thlen vele zirtir ho te chu apo latuma anni ro chuan an za in ani chuan hlawa zirtir ani veti an ring lova Barnabai ro chuan ani chu hruaya tirko ten hena chuan aron kalpuya kalkonga lalpa muwa abial ziate Damaska khua a Isua hminga huai taka thu a hril ziate po chuan hnen a soita a chuti chuan sola chu Jerusalem khua chuan an hnena lut thin chuak thinin aumta a lalpa hmingin huai takin thu a hril thina tin Greek Juda te hnena thu a soya an hiala an niro chuan ani chuti hlum an tuma
tin unau te chuan chu chuan hriatin Kaisari khua an hruai chuka Tarsa khua chuan an tir tadai a chuti chuan Koshan ho te chu Judai ramvela te Galilee ramvela te Samari ramvela te chuan an nget dewa muang takin anom ta a tin lalpa ti dekin thlarau thianghlim thlamuanin an oma an lo pung tatel tela Luda le Jopa khua Peterakal tin Peteran khua vel afan pa in Luda khua mi thianghlim ten hena azukal boka chuta chuan mi pakhat aming Ainia azena wanga kumriat khumamureng amua tin Petera chuan anena Aini Isu Krista chuan atidama che thola iong pha zial ro atia ti chuan atho tangala tin Luda khua le Saron phai te zong chuan Ainia chu an mua lalpa lam an hoi ta hloma tin Jopa khua aming Tabithi zirtir pakhata oma Agrik ming chu dor ki ania Sajukla ti nani chu meichia chuan thil ti that le thil pek anga hle a tin chung lai chuan adam lawa athita a tin an bul faya pindan chung nunga an zala tin Luda khua chu Jopa khokiang ani awangin zirtir te ho chuan chuta chuan Petera ti an ria rei rial lovin kan hena lo kalang che tia ngen chiam turin a hena mi pahnih an tira tin Petera chu athowa an hena kalve ta a tin a thlen vele pindan chung nunga chuan an hruaya meithai zong chu akiang adingin dorki an hena omlaya akor siamte apuan siamte entir chungin an traploma nima sila Petera chuan an za in a chhuah tir veka a thing thia a tong trai ta a tin a ruang lama hoya Tabit thoro atia ti chuan ami ta han menga Petera chu amu vele a thuta hlola tin Petera chuan a kuta pe a akai thota a tin mi thianghlim tele meichhia te chu akova damin ako mua tin chu Jopa khua zong chuan an hreta veka mitam takin lalpa chu an ring ta a tin Petera chu Jopa khua Simona savun siam tu ina nitam tak achama bung somna Petera le Cornelia tin Kaisari khua aming Cornelia mi pakhata oma Italy Paul anti chu mi Paula sipai zaho tu ni a pathian ngai sakmi ni a achung te zong nen pathian an tri thina mi te hena thil tam tak ape thina pathian hena po tong trai fowa chu mi chuan behliang mun hun lai vela mumang angin fia takin pathian vantir ko pakhat ane na luta Corneli ti ina mua tin Cornelia chuan ani chu lo en renga alawa lalpa engeni atia tin ani chuan a hnena I tong trai na tele I thil pek thu te kha hriat reng turin pathian ma a thleng chhota a tuna Jopa khua mi te tirla mi pakhat Simona Petera antia chu han hruai tiro savun siam tu Simona hena a thleng ani a in chu tuifin riat kamao atia tin vantir ko abetu chu akal vele Cornelia chuan a chehlo te zinga mi pahni le a rong bol fo te zinga pathian ngai sak sipai pakhat akowa tin thu zong chuan hena a hril zo in Jopa khua a chuan atir ta a tin tuka chuan an kalaya khokiang an thlendonin Petera chu tong trai turin sofa khun lain in chunga alon chowa tin arila lo trama choe adu ta a niwa sila e turan siam lai chuan englovin azel ta a tin van in hongin englo bom puan lian tak ang
akil li a hlina le uai thla in a hmu a chu mi chhungah chuan fulia fa le ran nung le chungleng sawatin reng te an awm a tin a hnenah aw in peter thawrawh talhla eirawh a rawn ti a nimah sela peter a chuan lalpa ni lo ve thiang lo le bawlhhlawh engmah reng ka ei ngai lo ve a ti a tin aw chuan a voi hnih na ah pathianin a tih thianghlim tawh chu nangin thiang lo ti su a ti a chu tiang hlir chuan voi thum a lo awm a tin bawm chu vana khai chhohin a awm leh danghala a tin peter a chuan mumang anga hmuh chu a ngaihna hrelowa amang an laiin Cornelia mitir te chuan Simon in chuan lo zawt chhuak tawh a kawngkhar bulah an lo dinga an awa Simona Petera an tia chu chutah chuan a thlen le thlen lo an zawt a tin Petera chuan a mumang ang thu chu a ngai tuah laiin thlarauin a hnenah ngai te mi pathumin an zonga che chuti chuan thola chukla engmah ringle lovin an mahni chu zuirawh an ni chu katir an ni a ti a chuti chuan Peter chu mi te hnenah chuan a chuka an hnenah in zon hi ka ni engein ron kal chan a ti a tin an ni chuan van tir ko thianghlim pakhatin Cornelia sipai zaho tu mi fel tak pathian tri mi Juda nam zong zinga mi ming tha hnenah chuan I thu soya hriat nan a ina nangma ko tur chin a hrilani an ti a chuti chuan mi te chu a ko luta a ria tir ta a tin atuka chuan Petera chu thowa an hnena kala jopa khua a mi unau tu te mopo an hnena an kal ve a tin atuk le kaisari khua chuan an lut ta a tin Cornelia chuan alai chin te le thian du berte ko khomin an ni chu alo ngak renga tin Petera chu alu don lai takin Cornelia chuan alo muaka a kebula abok khupa pathian chi bai buk angin abuka nima sela Petera chuan ani chu kai thowa dingro keipo missing kanialom atia tin an hena thu soichungin aluta mitam tak khom chu awamu a tin an hnena judami in namdang pol le an hnena kala thian lo zian angnin in hria nima sela tu ma thiang lo le bolhlo kati tur ani lo ti pathianin min hriat tirani chu wangin miron ko vele khan nial lovin kalo kalta ni hi ti chuan ka zota cheu enge min ron ko chan le ati a tin Cornelia chuan nili anita tun hun ang thleng hian kaina beliang mun hun tong traina ka tong traya tin ngai te mi pakhat puan eng taksinin kahma sinin kahma a alo dinga Cornelia I tong traina kha hriatin omta mi hnena I thil pek te po kha pathianin a hrerenga chu wangin jopa khuwa mi tirla Simona Petera antia chu inhena koro ani chu tuifin riat kama savun siam tu Simona ina athlengani atia chu wangin inhena mi karon tir tanghalani I local hi atha chuti chuan lalpan thu ape kapiang che hreturin tuna pathian mit muin kan za in heta kan omani hi atia Petera thusoi tin Petera chuan a soya pathianin mi du sakbik anei lo ti dik takin ka hria nima sela nam tin zinga tu po ama tia fel takatia piang alom zong mi an ni thin ani chuan thlamu na chanchin tha Isua Krista ka a shilin Israel a thla ten hena thu athona Isua chumi zong lal ani a Johanan atlang au puithin baptisma zo khan thu Galilee ramatanga lo thang trana Judai ram zong athang chuak kha nangnin in hre bokalom Nazareth Isua chungchang thu kha
khatia pathian in ani chu thlarau thianghlim le thil ti theina a avur zia kha ani chuan mi chunga thil tha le diabolati du da zong zong tidamin afangvel thina anhena pathian a omawangin Juda te rama tle Jerusalem khu a athil ti zong zong hretu te kan ni ani chu thingle ra khain anti hlumta pathianin ani chu ni thum ni a kai tho le a fia takin a entira amai ro chu mi zong zong ne na ani lo pathianin hretua arut lo ka te ne na chawani keima ni mithi zinga ta atho le nuwa an ne na ya bar te ne na hian ani chu mithi te le minung te chunga ro rel tua pathian ruat chu ani ti mi ne na tlang au pui le hriat tir turin pathianin thu min pe ani tu po ama chu ringa piang a minga wangin sual tengai na thiamin an omang ti heng achan chin hi zol nei zong zongin an hriat tir thin kha atia zentel ten thlarau thiang hlimandong tin veteran chung thu a soilai tak chuan thu hretu zong zong chunga chuan thlarau thiang hlimalo thleng ta tin sertan ho zinga ring tu te petera ronzu e piang chuan thlarau thiang hlim pek chu zentel te chunga po lei ani awangin mak an ti hle a trong hriat lo te thu soin pathian fakin an hresia tin veteran abia heng mi te keima ani anga thlarau thiang hlim mu ve hi baptisma an chan lo nan mi in tuiman an khap theiam ni atia ti chuan Isu Krista minga baptisma chan tur thu apea chung zoa chuan ni engemaw zat chama an nge na bung som pakhat na Jerusalem ko ran ne na petera thuthlen tin Judai rama tirko le una te chuan zentel te poin pathian thu an zom ti an hreta ti chuan petera chu Jerusalem khua thlen chho vele sertan ho ten an hena sertan lo te ina iluta an hena I eveya antia an kala nima sela petera chuan a bulatangin indot je linan hena hrilfia jopa khua tong train ka oma tin englovin mi zela mumang angin englo bom puan lian tak ang akil lia hlina vanata oi thla ka hmuwa ka kianga nge miron naya tin chu ke en renga ka ngai tua leyami fulia fa te ramsa te ran nung te le chungleng sawa te ka hmuwa tin o in peter thoro talla eiro miti in ka hreboka nima sela akein lalpa nilove thiang lo le bol hlo eng ma reng ka ka an alut ngai lo katia nima sela awana ta o chuan awai ni na pathianin athi thiang lim to chu nangin thiang lo ti su ti in mi changa chu tiang hlir chuan voi thumalo oma tin engkim chu wana khai chowin omle ta tin ngai te u mi pathum kaisari khuwa tanga ka hnen kaisari khuwa ta ka hnena an ron tira kanom na kota chuan an loading reng to tin tharawin tuma thleibik lova an ma ni zui turin mitira heng unau paruk po hian mi zui ve mi ina chuan kan luta tin ani chuan kan hnena a ina vantir ko ding a mu thu le vantir ko chuan a hnena zopa khuwa mi tirla simona peteran ti chu han hruai ro ani chuan thu a hrilang chia chu mi thu chuan nang lei chung te chu chandamin in omang ati zia po min hrila tin thu ka soitirin thlarau thiang hlim kan chunga lo thlen tir layang bokhan an chunga alo thleng ta tin lalpa thu Johanan tuin mi a baptist thin kha
amai ro chu nang ni zong thlarau thiang hlimin baptisma in la changang ati zia te kha kalo hre chuak le a chuti chuan lalpa Isua Krista an rin vele pathianin thil thlon pek min pek ang kha an hne na pek ve anu in keite lul hi pathian nial rual em kani atia chung thu chuan hriatin an ngoi ta a chuti ani chuan pathianin zentel te po nungatan sim aphal ta ni tak chu ti in pathian an fakta a Antioke khua kushan tin Stefana wanga anti du da a dar te kha foiniki ramte kubra thlir karte Antioke khua te thlengin an kala juda te hne na chau lo chuan tu hne na ma thu chu an hril lo ze la nima sila an zinga a then chu kubra thlir kar le kurini khua mi ten ni a chung mi te chuan Antioke khua chu an thlenin Greek te hne na po thu an soya lalpa Isua chanchin tha chu an hril ve ta a tin lalpa kutin an ma ni an lalpa kutin an ma ni chanpuya mitam takin an ringa lalpa lam chu an hoi ta hloma tin an chanchin thu chu Jerusalem khua ko hran omte benga chuan alo lut ta a chuti chuan Antioke khua thleng chuan Barnaba chu an tir chuak ta a tin ani chu awathlenga pathian khongai zia chu mu chuan alom hle a thanem ngai takalalpa vuan reng turin an za ina fuita a Barnaba chu mi thatakani a tharau thiang hlim le rin na khatani tin mitam takin lalpa hne na antel belcha ta a tin Barnaba chu Saul azong turin Tarsa khua kala tin na mu chuan Antioke khua chuan aron hruaya tin kum khat zet ko hran ten khom na chuan antel ve thina mitam tak an zirtir bok thina Antioke khua chuan ani zirtir te ho chu Christian anti masak ber ni tin chung lai chuan zol nei tu te mo Jerusalem khua tangin Antioke khua chuan an zuk kala tin an zinga mi pakhat aming Agaba chu adinga khovel zong zonga tram na sataka tladom ti tharau hrilin a hriat tira chu tram chu Claudia lallain alo thleng ta a te chuan zirtir te chuan an thei tok threwin Judai rama unaw omte hne na chuan chom dol na tur thon an tuma chu an ti tangeya Barnaba le Saul kuta chuan upa te hne na an thon ta a bung som pani ti du da na kal zel tin chuti lai vel chuan lal Herodan ko hran te zinga tu te moti du da tumin akut alekta a tin Jacoba Johana unaw chu khandai na satluma chuan Juda te atilom ti hriatin Petera po chu man atum le zela chung ni te chu chang doi dim tel lo ni ani tin aman nuwa chuan tan ina akhunga sipai pol li pali theu zelin aven chok tira kalhlen ku zuwa mi zong hne na hruai chu atuma chu wangin Petera chu tan ina chuan a om tir ria nima sela ko hran hovin ama tan thranem ngai takin pathian hne nan tung trai sak thina lungin atangin Petera chuak tin Heroda chuan a hruai chu donin chumizan taka chuan Petera chu sipai pahnih in kara khai diat pahnih bunin amuhila aveng tu te po kongkhar bula an oma tanin chu an venga tin ngai te lalpa vantir ko pakhat an zinga alo an kianga alo dinga ripa chuan eng emo alo enga tin Petera naka abeng hara tho thuai ro atia tin a khai diat te chu akutata atlata a tin vantir ko chuan hne na puan vengla i phekhok bun ro atia tin ani chuan chu tiangin atia
tin van tir ko chuan a hnena ipuan bat thala mizui ro ati a tin petera chu a chuaka a zui ta a van tir ko che zia chu atakani ti a hrelowa mumanga mu emo ati zoka tin van veng tu ton tir le dot tu an pel nu chuan pon chuan tur thir kongkhar chu an vathlenga chu an tan a in hong chop ta a tin an chuaka kotthler pakhat an pela tin van tir ko chuan akal san ta ngala tin petera chuan a har vele lalpan avan tir ko atir chuaka heroda kuta mi le juda te mi te beiseina zong ata mi chandam ti tuna dik takin ka hreta atia tin a in ngai tu zo in Johana Marka anti chu mi nu Marina chuan avakala chuta chuan tongtrain mitam tak an lo khoma tin summun kongkhar akik vele aming rodi nula pakhat chang turin avakala tin petera o asiat vele alo mawangin kong chu hong lovin atlan lut le tazoka kongkhar bula petera ading ti avashila nima sila anni chuan anhena ia ta ni hi an lo ti a ani ro chuan ti tak zetani ti in a chang trala tin anni chuan avan tir ko ani chu an ti a nima sila petera chuan akik renga tin an han hon chuan ama chuan mu a mak an ti hle a chuti chuan ani chuan an ngoi na turin kutina zapa pathianin tan in ta ama a ruai chu zete chu a hril ta a tin heng thu hi jacob ale u naute varil ro ati a tin a chuaka mundanga akal ta a tin ni chu vele sipai ho te chu petera kha khoya nge om tak ti in buaina me nin an buai talova tin heroda chuan azonga amusi lova aveng tu te chu a chua chala ti hlum turin thu apeta a tin heroda chu judai ramata kaisari khwa zukkala chuta chuan om tarenga heroda thi thu tin tura le sidon khua mi te chunga chuan alung ni lo ema tin anni chuan blasta lal khum veng tu chu thian an siama thu khat vua in anhen an lo kala an kholamin lal kholama pur chothin an newangin rem an ngena tin anitiam ni in heroda chuan lal puan asina lal thut pha thua an nena thu asoya tin mi zong chuan pathian o ni hi mi hring o ani love an tia an au thina tin ani chuan pathian nena choi moina chu apek lo wangin lalpa van tir kovin chople chilin amana rul hutin eya athita a pathian thuero chu adara apung ta zela tin barnaba le sola chuan rong chu an bol zo in Jerusalem khuwa ta chuan kir le ta a Johana Marka an tia chu an nena an hruaya